MF Sunday puala in Pathian thu inngahna chhiar hmasa ang a, chumi leh hmun danga mi pakhat hmun hnih a mi ka chhiar dawn tihna a nih chu. Pathian thu thianghlim chhiarin lo ngaithla ang u. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 30 pakhatna chauh chhiar mai nge hun te rei loh zawk nan. Tirhkohte thil tih bung 16 chang 30 pakhatna. Tin, anni chuan, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang, nang leh i chhungte nen, an ti a. Hei kan hre theuh a, kan banner ah hian lang reng mai a, MF Sunday kan vawiin ni kan Sunday thupui hi nang leh i chhungte nen tih kha nia tha khawp mai. Genesis bungruk Chang 13 leh 14, Genesis, ti leh daih ang e. Bungruk chang 13 leh 14, Tin, Pathianin Nova hnenah, Tisa zawng zawng tawpna chu ka hma lo thleng ta a ni. Anmahni avangin lei hi inpawng nek nen a khat zo ta si a. Tichuan ngai teh lei a lei chawpin ka ti boral dawn e. I tan far thingin lawng siam rawh. Lawngah chuan pindan te i siam tur a ni a, i chhung, a chhung lam leh a pawn lam chu far hnai i hnawih vek bawk tur a ni, a ti a. A thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Sawiang khan kan thupui chu nang lei chhung te nen ti a ni a. Hei kan Men's Fellowship kan leader in a rei tawh khawp mai a, thla hmasa daih khan thla tir lam kha mi rawn bia a. A rei tawh khawp mai a, thla khat zen zawn a ni tawh a nih chu. Mi rawn biak zawh hlim khan ka hrethiam lo deuh ka ti dawn nge ni, ka in awih lo deuh ka ti dawn nge ni pawh ka hrethiam lo a. Hei tlangval kan nia, Men's Fellowship a thusawi tur khan ka lo in suang tuah maw tunlai atang ka lo imagine ngai lo a ni chu keimah kha. Ka lo in mitthla ngai reng reng lo a. Ah ka thian pakhat phei hnenah phei chuan min he ni anga ka ti a chuan mi rawn phone nawn leh a ah nupui fanau te nei nem ni khaw sak a rawn te ni lo e tlangval ka nia tiin ka lo hrilh a ah tlangval ka ni kan tih tak kha chuan thulh leh mai anga te ka ti ka rilru in maw chutiang vel khawp chuan ka in awih lo a nih chu mahse Pathian in thu min pe tlat mai ni mi rawn phone zo atang khan Lunglei kan awm lai ni mi rawn phone kha Lungsen ah Baptist ah rawn kan bawl kan haw lam Lunglei kan awm lai ania. Tah chuan thu min pe motor ka khalh a, motor ka rawn khalh haw kawngah te hian Pathian hian thu min pe chauh chuan thla khat kal ta velah vawiin thu chah puan chhuah turin Pathian min lo pe tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan tun hun hi Pathian he hmuna ding tur hian hriak min thi a ni tih hi ka confi em em tawh a nih chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan Pathian thuchah sawi ka chak tawh khawp mai a, hei ka room ah te ka inpuah chah Pathian ka rawn pah te hei ka sawi ka lo sawi thin a ni chu maw he sermon vawiin nia puan chhuah tur hi chuvang chuan ka phur tak zet tih kha ka in ngaihtuah ka hriat thiam loh mek laiin Pathian thu min pe a ka phur tak zet a ni tih kha kan han sawi duh nih chu. Sawi tur ka ngah khawp mai, a tam khawp mai a, mahsela kan sawi vek seng lo nih pawhin Pathian thu thu ni sela a tha awm e. Sawi ang khan kan thupui chuan nang lei chhung te nen tih a ni a, hei chu kan thupui a division huap a kan thupui lo ni ta sela, chumi chhunga Pathianin thupui min pek chu hei hi a ni a, Mipa in Pa ina a mamawh ber chu Pathian nen inzawmna nei a ni tih kha a ni. Lalpa chu fak nawm rawh se. Pa ina mamawh ber chu Pathian nena inzawmna nei a ni tih kha a ni dawn a. Chuvang chuan a pawimawh viau ang. Pa ho tan chauh kan sawi dawn lo a, thalai leh nu ho tan pawh sawi khan nang lei chhungte nen tih kan thupui chhungah kan sawi dawn a ni. Hei Bible kaltlangin biblical takin Bible zir leh a rawngbawltute hian mi pahnihna, hei manhood an tih a, mi pahnihna panga an lo sawi chhuak a, Bible kal teng an lo sawi a. Chu chu hmasa berah chuan mi pahnihna Bible in min hrilh hmasa berah chuan Pathian nena leng dun thin tih a ni a. Pawimawh khawp mai. Mipa Pathianin a siam dan chu amah Pathian nena leng dun thin turin a chhan chu hei Eden ah Pathianin a dah a. Eden hi hrilhfiahna thenkhatah chuan hei presence of God, Pathian chen chilhna tihna a ni, Eden tih chu. Chu chuan ka rilru rawn khawih khawp mai a, sawi lan zeuh pawh ka duh a, ka sawi thui dawn miah lo va. Pathian mipa siam danah chuan Eden-a dah chhan ngei pawh amah nena leng dun turin, aw, amah nena leng dun turin a khawvel a siam a, Eden-ah a dah a, khawvel enkawl turin tih kha a dik a, mahse chu aia ril zawkah chuan amah nena leng dun turin Lalpa chu fakin awm rawh se. Genesis-ah pawh kan hmu ka tawh bung hnihna tawpah khan, aw, bung, bung thum, Bung a bung hnin a tawpah khan bawhchhiat hnuah khan a tlai nitin kan leng dun thin an lawm ni tiin Pathianin mihring kha zuk len dunpui a tum leh a mahse no biruk san a nih kha. Le pahnihna chuan a pakhatna chuan Pathianin a leng dun thin pahnihna chuan Pathianin a dahna hria a hre tur a ni maw mipa chuan chuan a pathumna chuan chu Pathianin a dahna hmun chu a tipung tur a ni. A ti lian, a ti zau zel tur a ni. Chuan a palina chuan mi pahnihna chu venghimtu, a pangana chuan zirtirtu. Kha kha chu kan han sawi lang zeuh duh hrim hrim cho a ni a, chuan an thuchah lamah lut dawn ta ila tha awm e. Heti hian Pathianin a lian deuhin na deuh mai hian tlang deuhin chu sawi ang khan rawngbawla lungsena rawngbawla kan haw lam motor ka khal lai te mi rawn pek chu Chhung inkhawm, chhungkaw mai cham hmang thei lo pa kan tam lutuk a ni tih hi ni ka rawn hrilh pakhat chu maw. Chu chu tlang deuhin kan sawi duh ni chu chhung inkhawm buatsaih thei lo, chhungkaw mai cham buatsaih thei lo pa kan tam lutuk aw. Hei thalai te pawh kan lo zir dawn nia, pawimawhin ka hria thalai tan pawh a chhan chu family head nih hi Family head nih hma a thiam tur lo nia, neih tur maw a nihna hi lo neih daih tur lo nia, nih hnuah kan zir chawp a, ah bai deuhin zei lo deuhin emaw ah kan tlachham tlachham deuhin kan awm thin. Chuvang chuan thalai te pawhin ah family head ah tuna hei Men's Fellowship Sunday ah hian ah chanvo emaw share kan lo nei ve lo ang khan kan lo ngai pang te kha ka hlau va. Chuvang chuan thalai tan pawh pawimawh em em dawn a ni. Bible en ila, aw Bible hi en vang vang ila, Pa in Pathian a be thin. Lalpa chu fak in awm rawh se. Aw, chuvang chuan chhung inkhawm hmang thei lo pa ni lovin, aw, chhung inkhawm chhungkaw maicham hi pa chan a ni tih lo hre thar leh ta ila thain ka hria. Bible an ila sawi ang khan Pa in Pathian a be thin a, a be pawp bawk thin. Pa in Pathian a be thin a, a be pawp bawk thin. Aw, chu Pathian aw a hriat hmang chuan a chhungkua a enkawl a, a chhungkua a hruai thin. Lalpa chu fak nawm rawh se. Pawimawh khawp mai chu chu Vawinia hian kan day ah hian tawh pa zawng zawngin Men's Fellowship Sunday ah hian member zawng zawng ten hre thar ta ila thain ka hria Bible en ila Pa in Pathian a be thin aw Pa in Pathian a be thin chuan Pa in Pathian a be a sawi ang khan a be pawp bawk a chu Pathian aw a hriat hmang chuan a chhungkua a hruai a a chhungkua a enkawl thin Lalpa chu fakin awm rawh se. Sawi ang khan nupui te Pathian biak ring pa kan tam lutuk a ti kem? Tiraw, nupui te Pathian biak sa ring pa ber kan tam lutuk a, a dik thei lo lawm. Aw chhungin nupui ten chhungin khawm an neihpui pa kan tam lutuk chutiang tur ni lo. Chhung inkhawm neia hmang mai cham buatsaihtu tur chu sawi ang khan Bai Biblical takin pa kan ni maw pa in ni tih kha lo hre tel a hrawm e. Sawi ang khan nupuite Pathian biak ring, nupuite chhung inkhawm neihpui ring pa kan tam lutuk. Sawi ang khan chu chu Pathian plan a ni miah lo a, aw chu chu Pathian ruahman dan a ni miah lo. Genesis bungruk chang 13 leh 14 kan chhiarah khan Kan hmu a, pawimawh khawp mai. Pa Nova chuan Pathian a nei a, kan thupui kha mipa in a mamawh ber chu Pathian nena inzawmna nei a ni kan tih kha. Pa Nova chuan Pathian a nei a, Pathian a be thin bawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hrethiam tawh. Nova pa chuan Pathian a nei a, a neih Pathian chu a be thin a, Pathian aw a hre bawk. A ropui ka ti ngawt mai. Bible ah hian mi pahnih duh deuh deuh ka nei. Ka duh em em pahnih zinga pakhat chu a thuthlung lui bik ah ni ta sela, ka duh em em zinga pakhat zawk a ni lo hi, pakhat chu Enoch a. An chanchin a mawi ka ti em em chu Nova chu Pathian nen leng dun thin a, Enoch-a chu Pathian nen an leng dun thin a, chu Pathian nen an leng dun thin a tih kha ka duh nachhan a nih chu. Chuan Nova pa chuan Pathian a be thin a, Pathian aw a hria. Sawi ang khan lei chunga mihring leh nungcha dang zawng zawng tih boral an nih laiin a chhungkua a humhim thei a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan hrethiam tawh van pawimawh tak. Sawi ang khan Pathian a be thin a, Pathian a nei a, Pa Nova chuan Pathian a nei a, Pathian a be thin a, Pathian aw hre bawk. Aw. Pathian nei lo Pa kan nih phei chuan a kawng a la bo ngawt ang. Emaw Pathian nei Pathian be ngai lo pawh a awm thei ang. Emaw Pathian nei Pathian be thin Pathian aw hre ngai lo pawh a awm thei ang. Chawng chuan a pawimawh ber chu Novanga Pathian nei, Pathian be thin, Pathian aw hria nia pawimawh tihna a ni chu. Sawi ang kha, lei chunga mihring leh nungcha dang zawng zawng Genesis bungrukah tui let meuhah pawh a chhungkua a humhim thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pawimawh ka ti, a hlu ka ti hle mai. A chhungkua a humhim thei. Thil dang nungcha leh mihring dang zawng zawng tih boral vek an nih nan chhungkua humhim thei nih chu. Chuvang chuan Novanga Pathian be pawp thin pa kan mamawh a ni tih hi ni. Vawiin challenging deuh deuh a sawi ka duh, ka rilru pa Pathian min pek dan nih chu sawi ka duh tih ai mah pawhin. Chuvang chuan Pathian aw ngaithla thin pa kan mamawh a ni. Aw, Pathian aw ngaithla thin pa kan mamawh a ni. Pawimawh khawp mai. Ngaihthlak chuan Pathian aw hi kan hre thin a. Aw. A dik chiah hi Pathian aw a khat Bible a ni. Bu 66 a ni. Nimahsela hemi mai bakah pawh hian Pathian hian kalkawng direction hi maw a mite min hrilh thin. Aw Thlarau Thianghlimin min la be thin, a thu kal tlang leh a engtin nge niang, keimahnia kan thinlungah Thlarauvin min be bawk thin. Vawikhat chu rilru na takin bike ka khalh a, Sami Ramhlun South ah sawn ka tlan phei a, Ramhlun South bus stand ah sawn a industry Ramhlun lam panin ka industry lam panin ka tlan phei a, chutah rilru na taka ka tlan lai chuan Pathianin Thlarau Thianghlim min rawn bia a ni. Seng khan hei lunghnu rilru a hreawm deuh takin bike a khalh a nih chu maw? Chutah Pathian min rawn biak chu sap tawng a ti min rawn bia. Don't worry, it's all right. Everything's gonna be all right ti nga ti min rawn bia nih chu maw? Chu Pathian aw hi A biak tura, hre tura, amah nena inzawmna kan neih chuan hriat tur a la awm. Ngaihthla a, Pathian awi hriat tur a la awm thin tih tun hunah hian chu chu kan sawi lang zeuh mai mai dun ni chu. Sawi khan Pathian aw ngaithla thin Pa kan mamawh a ni. A chhan ka sawi duh hei hi. Pathian aw ngaithla thin Pa kan mamawh em em chhan chu maw? Chhungkua hian harsatna, buaina, mangamna thuk tak hmachhawn ni a nei thin a. Tiraw? Chhungkua hian maw harsatna hmachhawn ni a nei thin a, buaina hmachhawn ni a nei a, mangamna neih ni a nei thin. Kan in leh lo, kan sum leh pai, kan rohlu tak tak leh kan bank account ten a chin fel zawh loh buaina kan hmachhawn thin alawm. Chhungkua hian maw? Kan in leh lo, kan sum leh pai, kan rohlu tak tak ten a chin fel zawh miah loh buaina hmachhawn chang kan nei thin. Chhungkua hian rum vawng vawng ni nei thin a ni. Chutiang chu kan ni vek ang chhungtin hi maw? Chhungtin hian rum lo chhungkaw rum ngai lo, mang ang ngai lo chhungkua vawinia pawhin rawn inkhawm kan awm a, kan inkhawm zingah hian kan awm lo kan awm ka ring lo. Buaina nei lo chhungkua kan awm lo vang. Manganna nei lo chhungkua kan awm lo vang. Chutiang chuan chhungkua hian rum vawng vawng chang a nei thin. Aw, sawi ang khan tawh, chutiang niah chuan kan in leh lo hlutna te hi chuai a. Aw, kan sum leh pai a kan rohlu te hlutna zawng zawng te a chuai rawih rawih thin a nia aw. Buaina nei tak tak chuan maw kan in leh lo te lo hlu tak tak miah lo a. Harsatna manganna tawh tak tak chuan maw kan sum leh pai te hi a lo a min hnemtu lo ni miah lo. A hre vek tu, a hre tawh vek tu te kan nih ka ring. Mi tam tak chu fate sual avang ten chhungkua nu leh pa te kan rum a. Kan sum leh pa in kan fate sualna kha a nuai reh zo lo. Aw. Kan in leh lo kan ro sum ngah tak tak te hian aw kan fate nun a siam tha zo hleinem. Tiraw kan hre chiang lutuk. Mi tam tak chu sawi ang khan damlohna avang tein kan rum a, damdawi in tha ber ber, doctor thiam ber ber kan pan a, kan sum leh pai kan rohlu ten min lei dam zo chuang lo. Chu chu nih dan a ni. Chutiang dinhmunah chuan chhungkua hi a ding thin. Tiraw? Chhungkua hi chutiang dinhmunah chuan a awm ve fo thin. Nu leh pa thalai, thalai nunah pawh chutiang chu a awm tho. Nu leh pa cho pawh a ni lo. Chu hunah chuan a lo awm. Chutiang hunah tak chuan a lo awm. Psalm number 121 chang kha leh chang nih tlang lamah te khian ka mit ka len chho a, khawi lam atangin nge mi tanpuina tur lo thleng ang tia maw mang anga hawi ruai ruai. Mi danga mi tam tak an rawngbawlpui te hnenah pawh sawi chhuah vek thei si lo. Manganna, harsatna, buaina min chi ta vawng vawng tu hi chhungkua in a tawk thin. Nimahsela maw, chu hunah chiah chuan alawm Psalm number 21 chang hnihna mi tanpuina tur chu Hallelujah Lalpa leh leh van siamtu hnena mi a lo thleng ang tia sawi tur nei pa te hi lo hlu thin a ni. Lalpa chu fak nawm rawh se. Hallelujah. Hallelujah ka duh khawp mai hei hi. Sengkhan chhungkua zawng zawngin buaina kan nei vek, manganna kan tawk vek, manganna nei lo chhungkua a awm theih bik miah lo. Chu hunah chiah chuan Sengkhan mi tanpuina tur chu Lalpa lei leh van siamtu ka Pathian hnena mi a lo thleng ang Tia Pathian ka nei alawm, ka Pathian tia sawi tur nei Pathian be pawh Pathian neitu, Pathian aw ngaithla, Pathian neitu te hi pa hlu ber an lo ni thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Officer lian tak tak, sorkar hnathawk lian tak tak te hi maw an lo hlu tawh miah lo chu hunah chuan Pathian mi te an lo hlu thin. Pathian neitu pa te an lo hlu thin alawm. Hallelujah! Pathian mite bawk chu hunah chuan lo thu leh thin. Chuvang chuan tun hunah hian Hallelujah! Pathian aw ngaithla thin Pa ni turin tun hunah hian Pathianin min ko. Men's Fellowship member zawng zawng te Pathian aw ngaithla, Pathian pe thin, Pathian aw ngaithla thin pa, chhungkaw pa ni turin Pathian min ko. Sawi ang khan maw, chutiang chuan chhungkua hi rum thin a, chhungkua hi tap thin. Ka hre chiang khawp mai. Pathian rawngbawlna, Pathian khawngaihna a zaira rawngbawla kan kalna hin min ko ve zeuh zeuh. Mangang tak tak nu leh pa an tam, in ropui tak tak si. Fate avanga mu thei lo, fate avanga chawi tui lo nu leh pa an tam lutuk. Chutiang dinhmunah chuan Pathian neitu nu leh pa te bawk hi an lo hlu thin, hmuh an nuam thin tih ka sawi duh a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan chhungkua hian Pathian neitu, Pathian nena leng dun thin pa a neih loh chuan a him zo lovang tih ka sawi duh. Maw? Hei hian min khawihna khawp mai. Chhungkua hian Pathian neitu, Pathian nena leng dun thin pa an neih loh chuan kan chhungkua hi him zo lovang, i chhungkua him zo lovang. Chuvang chuan Pa te u, Pathian i ngai pawimawh thar leng u. Pathian neih kan thupuiah mipa pa in a mamawh ber chu Pathian nena inzawmna nei ni tih nih kha. Pathian nena inzawmna neih hi a pawimawh ber tih hi hre thar leh teng u. Hetiang kan sawi kai nge? Point khat chiah ka sawi tawh ang. Hetiang an sawi kai ange. Chhungkaw kehchhia broken family tam em em chhan. Chhungkaw kehchhia broken family tam em em chhan chu chhungkaw veng himtu tur ber pa in himna a chhungkaw veng him theitu Pathian a nei lo vang a ni. Maw? Kan ram 100% a 80% emaw 80% atanga 90% inkar chhungkaw kehchhia chhan hi chu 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 ni ngei ngei ang. Maw, chu pa te kan pawimawh hle mai. Chhungkaw veng himtu tur ber pa berin a chhungkua ven him saktu tur Pathian a neih loh chuan maw, a chhungkua hi him thei tak tak lo. A chhungkua hi a a keh a khawimaw lai a keh chhe lai lawm lo thei lo reng alawm. Chuvang chuan Hallelujah. Chhungkua hian Pathian neitu, Pathian nena leng dun thin pa a neih loh chuan a him zo lo vang tih hi uar deuhin ka sawi duh ni. In thinlungah nasa takin thu sawi se, chu chuan thu sawi se ka van duh em. Sawi ang khan a sawi tur chu tam khawp mai mahse ka inkhawm te lo kal thui deuh tawhin ka hria. Point tawp ber a ni tawh mai se thain ka hria. Mipa in a mamawh hmasa ber chu Pathian neih a ni tih ka sawi leh duh a ni. A hmasa ber, a hmasa ber. Mipa in a mamawh hmasa ber chu Pathian neih hi a ni. Hna aiin kan mamawh zawk a nia hei hi. Mi tam tak chuan hna neih a hna kan ngai pawimawh ber a, aw. Nu leh pa te pawhin kan fate tan pawh a ni ang, hna kan ngai pawimawh hmasa ber a, mahse hna aiin Pathian neih a pawimawh hmasa zawk. Lalpa chu fakin awm rawh se. In leh lo neih aiin Pathian neih a pawimawh hmasa zawk. Aw. Nupui fanau neih aiin Pathian neih a pawimawh hmasa zawk. Sawi ang khan Pathian kan neih loh chuan thil dang zawng zawng hi nei mai la a fel thei chuang lo. Aw. Fel lo lai, kim lo lai, keh lai a awm tho tho. Chuvang chuan hna aiin Pathian kan neih hmasak a pawimawh. Hna in leh lo aiin Pathian kan neih kan Pathian neih a pawimawh hmasa zawk. Nupui fanau neih aiin Pathian neih a pawimawh hmasa zawk. Aw thalai tan pawh nih chu. Nula ho pawh khan lo hre rawh u. Aw nula ho tan kan sawi nge. Hna nei em? Engzat nge hlawh? A hausa em? An in leh lo a tha em? A hmel tha em? A men lutuk tih aiin maw Pathian a nei em? Pathian nen an leng dun thin em tih ah teh hmasa rawh u. Aw, pawimawh ka ti chu chu. An criteria tur nih chu eng emaw atan khan maw min hrethiam mai ang. Eng emaw atan an criteria tur nih chu Pathian a nei em? Pathian nen an leng dun thin em? Tih ah lo en hmasa lo teh hmasa rawh u. A dang kha chu in teh ah in duh dan dan in teh dawn nia. Khami pakhat a kha Pathian aw pahnih nih chu khami pakhat Pathian a nei em? Pathian nen leng dun thin em? Tih kha hmasa berah lo hmang rawh u. Aw, mi tam tak chu an zawnna an tehna a dik lo va, tawh tisual fe fen tam em khawi lamah pawh. Kan tehna, aw, nupui a hmeichhe lampang tan a nih chu. Pasal zawn dan a fuh lo a, a hna nei em, a hausa em, min chawm zo ang em, a hmel tha lutuk a tih vel atangin pasal an zawng a, mi tam tak chu. Mahse an inneih a, an beisei ang, an rin ang a lo ni leh lo. Tisual fe fe an tam lutuk. Kan inneih lai chuan in ngai miah lo, ka tih kan inngaihzawn lai chuan in ngai miah lo, tin ti mai ni. Kan ingaihzawn lai chuan a rui ngai miah lo. Kan ingaihzawn lai chuan tiang hi ni ngai miah lo tiin ti mai ang. Chuvang chuan tehna ngaw Pathian a nei em? Pathian in leng dun thin em? Tih atang kan lo teh dawn nia. Pawimawh khawp ang che chu tiraw le. Mipa in a mamawh ber pa Pathian aw ngaithla thin pa an pawimawh a sawi ang khan. Chutiang bawka kan mamawh hmasa ber chu Pathian neih aw, Pathian neih a ni. Pathian nei phawt ila a dang chu a awm mai ang maw? Pathian nei phawt ila a bak chu kan nei Pathianin min ngaihtuah sak mai ang. A ni lo thin a keini chu pek bel chhah tur lampang kha kan zawng hmasa. Min pek bel chhah tu tur Pathian kha kan hlo thin alawm tawk. Chuvang chuan tun hunah hian Pathian neih a pawimawh hmasa ber tih hi sawi dawn i uar deuhin, uar deuhin Pathian neih a pawimawh hmasa ber. A chhan chu sawi ang khan Pathian neitu Pa chhungkua in a neih loh chuan chhungkua hi a him zo lovang, chhungkua kan dam zo lovang. Leh tawp berna atan hei kan sawi nge. Hei kei hi nu ho a an awm kan nia tawh ber na ta kan sawi nge nu ho a awm kan nia a ka pa phei chu boral chuang lo inthen a ka hmu hman lo anih chu kei phei chuan a inthen hian ka la hre lo ka la hre hman lo anih chu hei pa te hlut mai ka hre chiang anih chu maw family head pa te hlut mai ka hre chiang khawp mai. Thil reng reng chu an awm loh hian an hlut zia an hmun ruak hi lo chiang a, an hlut zia lang chiang duh khawp mai. Chuta kan sawi duh chu malsawmna leh anchhia chungchangah hian pawimawh khawp mai pa te. Genesis vek bungkua chang 18 atanga 27 kan hmuh chu Nova leh a fapa te a fapa thum te chanchin kha a ni a. Tuilet hnuah khan Nova kha Tuilet hnuah khan Nova khan grape a chhing a, grape tui kha rui a, a ina rui a, chatthla a. Saruakin a mu ni. Tah chuan saruaka mu kha a fapate zinga mi Hama khan a va hmu a. Va khuhsak mai lo chuan a unaute pahnih Sema leh Jafetha kha va ko ve a, va hrilh a ni. Chuan Sema leh Jafetha kha chuan en pawh en ngam lo khan puan in an va khuh mai a. Chuan an pa Nova khan hrilh a, Nova thinrim tlat mai ni. Nova kha thinrim tlat mai a, tah chuan a fapa pahnih mala sawm bakah a fapa pakhat Hama kha an chhia lo ta a nih kha. Genesis bung kua chang 18 atanga 12 ah khan Sema leh Jafetha chu mal a sawm a ti khan malsawmna chi hrang hrang a vur a, mal a sawm lai khan Hama kha an chhia a lo ta. Hama fapa chu Kanaan a nia, Kanaan-a chu an chhe dawngin awm rawh se, a unaute chhiahhlawh te chhiahhlawhah a awm ang a ti ni chu. A na khawp mai. Novan a fapa Hama an chhia loh dan hi. Kanaan-a Hama fapa maw a tupa a nih chu. Kanaan-a chu an chhe dawngin awm rawh se, a la duh tawk lo. A fapa a unaute chhiahhlawh pawh la ni mai lo, chhiahhlawh te chhiahhlawh sal tihna a nih chu. Hei mi tam takin an sawi dan chuan a dik ber ang chu ka ti lo va, mi tam takin an sawi danah chuan hei kha a hun lai khan black kha sal an nih kha maw. Negro kan tih black ho kha Hama thlah te hi black hi Hama thlah te an ni an tih chu a lo dik a ani a awm pawh awm ka ti. Pa Novan a fapa a tup a fapa Hama chumi fapa Kanaan a hming chhal chuan a fapa chu an chhia lo a chuan chhiahhlawh pawh ni mai lo chhiahhlawh te chhiahhlawh ni turin an chhia lo a maw chu sal ni tawp mai ni chu. Pa ina an chhia loh leh pa ina mal a sawm inkar a inthlau em em tina pahnihna atana thei tawp ber na leh tawh kan sawi kha. Malsawmna emaw an chhia an inhlan hian pa in a fate a malsawm emaw an chhia loin awmzia nei em em tih kha ka sawi duh a ni. Genesis vek bung 27 chang 38 ah pawh kan hmu a, Esava leh Jakoba chungchangah Isaka khan Jakoba kha mal a sawm laklawh tawh sia, Esava khan a pa malsawmna kha dil lawm lawm. Aw ka pa, malsawmna pakhat chauh em ni i neih? Aw ka pa, kei hi, kei pawh hi mal mi sawm ve lul rawh tiin tap rawih a tap a tap rawih rawih mai ni Esava chu. Tah chuan Isaka-na sawi chu i awmna hmun tur chu ram tha hlat a ni ang a, tui hlatna hmun a ni ang chu an lo ngai hlu em a chhan chu dam chhung daih. Chuvang chuan tun hunah hian pa te hlut zia leh pa te pawimawh zia tun hunah hian kan han puang chhuak a nih chu. Chuvang chuan tunah hian pa, mipa ina mamawh ber chu Pathian neih a ni a. Pathian kan neih phawt chuan thil dang chu Pathianin min ngaihtuah ang. Chutiang bawkin thalai lampang tan pawh a ni ang, midang lampang pa ho lo tan pa tena malsawmna emaw an chhia an lawh hi. Kum khaw malsawmna leh kum khaw chhiatna thlen theitu a ni tih tun hunah hian hre ta ila a tha awm e. Le thu thianghlim kan puan chhuah te Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Pathian hmah kunin tawngtaina min lo hmang chhun sawm ang e. Hallelujah Amen Aw Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu i khawngaihna leh i thatna Tun thlenga min dawn tir avangin lawmthu kan rawn sawi e. I thatna chhiar sen loh min vur avangin kan lawm a. I malsawmna chhiar sen loh min vur avangin kan lawm e. Tukinah khan Lalpa nangman thuchah min pek te min rawn puan chhuah sak leh ta a. Lalpa ngaithlatute tan mamawhtute tana malsawmna leh avangin kan lawm e. Lalpa, nangin thui sawi chuan a sawt lo thei lo. Nangman thui sawi chuan Lalpa a thawk lo thei lo. Chuvain lawmthu kan rawn sawi a. Sawtna min pek avain kan lawm a, hnaithaw avain kan lawm e. Lo ropui zel a, kan hun hman leh zel turah pawh Lal Isua lo chawi mawi zel ang che. Min chhandamtu Lal Isua Krista hmingin lawmthu kan rawn sawi e. Amen.